He video hi entertainment le educational purpose atana tiania miril shoi koizong le tharum thona promote tumna omlo tin achunga thu te hi internet atanga la khom ani e meni somni kumsang zakwa somko pathian ni jingdaruk ania Winnipeg khopui Canada school pakhat Grant Park High School anti nunglama hian nathok tura chuak ma mi then khaten thilrap thlak takan mu thu police te chuan an dong tlat mai ahmunan va thlen phei chuan poi khoina rap thlak takani tian va sathiam ngala an thu thua chet lo la ve mai lovin crime scene chu khoi chhet ani lo nan an lo veng him ngala chu khe sui tu tur chuan forensic officer pani don buliele keri army te chu ahmuna tir ngalania officer keri army te chu crime scene atanga evidence som theite dap chole la khoma chuan amo phur tu big tur ruatania alan dana tang ringot poin chu crime scene chu in thana satliani lo tia chiang riau maya poi khoi tu chuan tol thana man ruwa baka anu ma po adu tui lawang reng hle tialanga in tha tum shim shima in bitum voi ni khatin viemo in kangemo ani tlat lo officer armitan crime scene and diglaimek chuan achian pa officer don chuan athalo lakle en let le theitur crime scene om dan dik tak lo van that na chu alo thok ve thunga an victim chu nu la walai ang reng tak K3PO varnala reilu tuklawang rual vel hinia akor chu in hlim chho vekin alu khunan manania a bek shui chu angong a in vet bok akong chin noilama chuan a stocking stilo chu thom nodangain belmi alova chu wang chuan hursol na kai noi poi khoina ni thei ti te an ril ruwa lom ngal phot a hliam tordan le crime scene nu ma tangin poi khoi tu chu thisen ngam le poi sak nei tlem takani tia chiang reng maya harwang bulloka chuan poi khoina man ro ni ngei tur concrete tlang lian thazet mai ke som ni panga je tari thi alo let bul maya thisena kai luai boka chumi mang chuan victim chu a mel po hriat theilo khopina lo chuna sa hle tialang chu concrete chu ri ema wangin midam lai han chutluk na tura tan chuan man ro thanom ber tur ni lo tia chianga ati tu chuan man ro dang manga che theilo wa siam nuwa adu tokina chuzui ta po ni theya chu tianga ni ngat phei chuan mei cheom nem che thei to lo le ngal chu dim doina tel haulovin adeng chor chor mai don tinania ache dan chu mi pa ngai tu tan po thinrim lo na chi ni lo atual tha dan rap thlak ema wang chuan thisen pot chuak na sareng boka horwang omna tanga fit som ni vel thlengin thisen a per hial ani ti chuan tuin nge chu tiang thil rap thlak chu ti duang eng wange ti chu nu chui tu de chan tur zona har satak alo ni leta thisen a chona sat ema wang chuan poi khoi tu chu tu po ni se thisen le ti sa them thlengin na kai nualan ringa chu chuan nu china ko nga po na sataka pui thei ten ring ani crime scene chuan pheikhok dumbun khatle pon pheikhok war khing le lam chau hi han chara an victim le ama thattu te pheikhok aniang hanti don lain asai se nang vek boxi tin an victim bek chunga thilom te chu adar de uvek boka chu wang chuan in rok na kai noi ni theyangem ti te po ngai to tel lo thei ani ri big lo ruang om na che vela chuan ketnia ka tam hlea tin apia de school tuala de chuan ketniak te motor ke thlale zial zuk bung tiang reng te om nual maya chunga changa ngai to chuan poi khoi tu de zumi pakhat aya taman ni mayanga ti te po ril ruwa om lo theilo bok crime scene changa hlavak lova hian in chong sang tak tak mayom nuala chunga chang te chuan an chet vel dan de zumi sol chuan lo thli reng mai theni ti te an ngai to mai maya apiale de ufit zani vel hla chuan lir thei hun na mun hioma chulai te thleng chuan thil dang lam de zongin an dap thleng veka chulai mun le chuan lekha phek tharlam deuh tak hi lo tla an han en chian chuan bazar thil lei tur chin chian hi lo nia abula dollar nga not pakhat hi halo ombok lekha themani wangin crime scene atanga thlau thlina len phei te poni thei an tia thil dang lam deuh hlek a hmun lovelo om to phot chu ate thamber thlengin
an tan thil tangkai thei ni ti hrein chung te pawh chu an dah tha zela an ti mai lo viau ani chuti lai mek chuan an ruang chhar chu tu nge ni ti lamangai tuan seng polten an chan von lo ti ve chara har salutuk lovin kumsomli pani mi Shirley Andronowich-i ni tian hre chuak ta thuaya a pasal fanau te nen crime scene atang hlavak lova khosa an lo ni nge a ruang an chhar kha jing daru ku velania chuti ni chuan a thi hun chu zan rei tolam khowar nai tolam ani arinoma zo na lo piang ta chu zana le ngal chulai hmuna chuan engia ti reng ti hiani April thla te hi chu dan naranin khoro lai ni thina leipo chu tiangin anem lem lova a mai ro chu a ruang han lak son chuan aluzon lei chu in chi ni mo lain a khuar de uduk thea miswal chuan a chuna thokhat hle tia chiang chutian nu walai chung khat nu ber rong taka tha han ni ringot mai chu thenom khoveng te tan thla bar lo na chi ni lova a tlangwala in sual boya kuta in thlak da deulo mole tiang mai ni lova an chunga thleng ve thereng ni in ngai na chuan ati thlabar zual viau ani forensic expert ten thil tangkai mu chu tuma crime scene dik nan thomol molain poi khoi tu zui na po chu case an investigation team ho to pa detective sergeant Bob Marshall hovin an lo thok ve mek boka zui han tila tu bernge zui tur ti pon la hriat miau lo wangin an na chu ala khir khep khop mai tin in chunga thil thlenga in tunamiang pon lama thil thlengi chui zui harazok tlang puile ngala helai mun ni khata po mi sangtelin an paltlang munang chia phei chuan nu chui harasale zualdon tia chiang reng mai poi khoina thlena tanga darkar somni pali chui zui tur bulfuk zan nan chuan hun thaberani an ti thina chu wang chuan a tam theng ber hun rei lo theng ber chunga kom kol man tumin police thanem takan che chuak ngala atlang puin tol thana mo phurtu za somret panga zethi an mel shet te han lo ni thina chu wangin an victim Shirley mel shet te chu thu zo fi masakan neya chuta po a chen pui te atanga chanin a chul danang zela huang zau chho zelan tum ani Shirley a pasal et Andronowich-i hian kumsom pakwa zetan lowin nei to fanu po pathum lain nei to nge eta soidanin poi khoina thlen zang khan Grand Hotel antian leng chok duna zu ponin nual ani ome chu an tan thil thara ni shan lova an hotel chu nom na tanga hlat vak lo wangin an veleng phei ve fawa Shirley huwa ngai na chi lo ni ve shim boka etala in thunun lem lova zu in vak chi lo ni ve bok nen chumi zan po chuan an beile ta chiam maya an nuan zo le silova ho de watanga bulchanin anin nil chowa an okipo asang chho viau ani ome eta chu arui zor neng reng hlea a mu lai reng chuan anu pui Shirley chu mi padang nen an lam duna pasal te ta na mu nuam vak lo te point anom nge nin mi ta mutu te chuan an sei etan ho pu tum poin nuam kalatiri lo wa hola tinia ati thlata wangin ati ngaina shelo chuan ho san tamai nin eta chuan in soya ti chuan chumi a ho san lai mi dang lo ve te chu poi khoi tu ni thengem ti chu zona thei takalo ni ta an na bar tanga ruang na thleng tur hian school ko zo zau takal tlang ngaya engtin nge chulaya chuan ruang thei ti po ngai to tham fe nia arong na thi sen perdana mundanga tha phot nuwa arong ron hut chian lovin chulai muna thang ngei chu ni na langa chuti ni chuan ama du thuina mo ti luina mangina mo chulai chuna kal ngei ti na ni mel an len na bara chun tu tenge ve tin an zo chuan eta chuan mi sang ming Randy Slowana Ron Sutherland le Rick St. Germaina ti te chula soi thea chu bara kal ve jing mi te chu poi khoi tu ni theina chan sang taka ma wangin chik takin chung mi te chu an chui ji ngala ma se anin rol theina om fin fiana eng man dap chok thei te chuang lo
Shirley ruangi Saint Boniface Hospital a endik tura lakania uluk zokan zirnua a hliam tordan le thi chan takte po a chiang le zolta an lo rin hlel lokangin pong sual ni nge na langa adula phekok thlang kul khopatlo na hnu maum bok tin aban bulate anute atele akabborate mishing ha se na hnu maum boka anute mur peichu ase thlave ve ani chu tiang kher rap thlaka han che chu anun ron dana po au chuak filor viau maya man chuang ei chulti na alien sota Hnuchhuituten chu an check clock mai chung sen muam ma vela chuan chil cham bang alom be sein sample lakania endik turin Royal Canadian Mounted Police Laboratory lama thonani tabok amai ro chu heti hun lai hian tun lai chilan man tangkai dan ber pakhat DNA ti veli an la mel shed velova a blood group tal shed theidan om chuan ti de uzongania chuta mishing zinga hian blood group shed the all sam le har si hi an sang vele boka all sam chi lo ni hlau chuan ti tela ni le zela anin ngana chu a chawang reng khop mai a ngonga du kwal rui mai chu a bek shri lo la invet nen chuan in mila a bek shri mang chuan ni kho shelo khopin re masakan yanga ti chuan concrete lang chuan alua chuan yen ringa chu a thi chan bera ngai ni ta ani tin chu concrete langa an victim thisen le samthem kai nuai tang chuan poi khoi tu hriat chhuat theina enga motala om be seina hom le boka azir chiang turin forensic geologist Richard Moro chu ruatania mase chu tiang concrete langa tanga fingerprint mu chu be sengam chi poni chi lova heti hunlai thiam na ala niam le zol hunlai ngai to phei chuan be seina chau zual viau chu ti lai chuan tim dangin Shirley na hun man dante an lo chui ve mek boka a pasal baka chumizana Shirley lampui nia soi randis lo na le an thian dang Richard St. Germain le ron su thale na te su thu zo fian nia anni baka hian chumizana bar ven soi te po an kom chuak vele vek bok ma sen vai chuan bar chu ma ni chu sanangi na in soi veka Shirley chunga enge thleng ti tu mai nen soi thei tlat lo an soi du lo te ni ngot lo chuan chu tiang chuan thei to parin hlel tur zong an be chung poin bar tanga Shirley chuak lai lo muemo a chan chin lo shezui ma po an thur chuak thei ta chuang lo ani poi khoina thlena tanga ni nia chuan police ten a pasal eta chuan va be poplea police station a kala enga mon shet fil o lai du ta shil fi turin an ngen lea a chan chu zo na chan lo tam takalom nuala entirnan Shirley khan in nei zung buna bun mi lova in nei zung bun chu an nu pa chuan an bun ngai lo shim nge tol that tu chuan alak sak zok ngen nianga eta chu ama that tu lo ni renga kan in kar top ta tinang reng devin a zung bun chu lak sak niang tin an victim beken kha haidar vekinom ti kan soi to a paisa le credit card eng ma mu turom lova credit card chu lo nei lo shim nge tiang chi te chu a pasal eta hne na changa shet fiat then be sei deu ani eta po chu an som na po min police station a chon ron leng lut vea an nu pa chuan credit card an nei lo thule mamo lo thu sea tin crime scene bulalir thei hun na thil le turli sin ziak an chhar chung changa khan zo te in thiar na tur ti vel te in ziaka chumi be chan chuan ranan vullo te pon zot boka ani chuan sangan khoi ba karan dang eng man vullo thu sei le bok chu wang chuan chu le khathem chu an nu pazian nilovin midang le khathem thlausatlia ve mai tual thara nena in zom na reng nei lo ni melta zok ani anin biak na anti top don na ilama chuan Hnuchhuituten chuan tlang deuh zokin thupoi mo takan zot thut maya chu chuan Hnuchhui na po akonga ron thlak deuh hlok mai ani le inupui that tu hi tunge ni rin dan tak nial poi nei lo mi tin an zot thut maya eta chuan shil hai mel deuh hian engin soyom zia ki ma po ka ni mai thei ma se ka van chiang lo eng ma ka se chuak thei to lo tin a chang tamai
chu vele detective chuan thu tak deuh zawkin inupui chu I tha ni thei I tih na em ni tina han zot man le ngala ani poni mai thei tina chang le tarup maya kong le lama chuan he tiang anin pon ol samlu tu chuan investigator tan angai thathlak lo zok thina ngai to mang lovin an chang ni lo vek poin anua an thu sen thlak le du viau maya chu wang chuan athil se wang chuan thu boi rit tak or the ni thu te anan shil non lea eta chuan kashialom ati sam le ta detective chuan thu dik shet tu min zot zom lea ani le eng wangin nge inupui that tu chui ni rin tlata a han tia ani chuan kuta thlak thu sei chiang ta ani a soidan chuan khatia bar tanga hosan nu khan zan rei to taka Shirley churon hovea anin nil boy zuita a khosak dan chu angai dan ani lo thu han soidek deka anupi chuan chan po lo chang thadu lo anin nil thin rim zela Shirley zok chuan kuta thlak masa ingam chuan min khoila te ti taka chuan a thin rimin sum zolovin a kuta thlak ta ni ome chumin hu chuan chelovin chuata tlu tareng niin a soibok engtin nge ti zui tian zo chuan karin ka phur chuakanga inwa mu na hmuna khan ka daniang atia athil soi chu chiang lo riau maya engwang chiang lo nge tian zo chuan zu in na salutuka eng ma sha chiang to lo nin ain soi kut ka thlak ati po chu engtin tak nge khoi ti sha chuang lova thil phek enga moin ka hlapani mai thei ti vel bak soi thei vak anei lo an evidence lo nei to man chang kai tumin Hnuchhuituten chuan ani ise reng rengem an han tilea ani chuan ase po ka se mana atile maya chu po eng ma sha chiang thei chuang lo niin ain soi athil ti ni mi lova chuan pu luin tum lo thu te an shil zok ngel poin kathat ngeinin ka hriani ati tlat maya ama berin kathat ati ai chiang chu om thei to lo rualin Hnuchhuituten chu an ril ruwa min zan thei lo a chan chu ama in pon malutuk baka atu soi fin fia thei tur evidence pakhat man mutlat lova a suspect in puanga Hnuchhuituten zokin an oi tlat lo tina ni ber chu tunchum kan case chu a common lo ang reng khop mai eng po ni se fin fia na fia fai fek fokan nei ma chuan thutluk na siam ngal ngot chu thainan shelova an suspect in puang eta po chu chua zelen chuang lovin evidence dang hai chuale masak phot chu akong mang tur nian ngai ta ani ti chuan atuka Hnuchhuituten chuan eta fanu chu an beleta ani chuan apa chuan nu thi nu lokhan thom na suk to renga moza ta pek thulo sei velea arim cheng renga engrim nge ti po she thiam chelo baka thisen niom takhi kai nol niin asoibok tin anule pa de chu anin how fo ti telo soiboka anu zok chuan asama kele aben chang te oma apa chuan a khoi let ngai melo niin asoiboka athin rim tong khong chu puak ke ve ta te pon ni thei ve boka wangin apa chu anu that tu ni theilo top chu ni big lo thu sei ve tarup mai Hnuchhuituten chuan etale Shirley te thom noinga maza chu endik turin an la chung zinga pakhat chu crime scene puan pheko king an char king le lam ni mel tak a king le lam chau ve tho hi nia eta chuan anu pui chu lo that ta te reng po ni se a pheko king ringo ta hon chan tur chu an sha thiam chialo tin eta te pheko zinga chuan Shirley oma pheko thlan mu ne na in mil thei tur omangom hau lo boka ain pon konfia nga in evidence lamalo nei chetlat boi thak khop mai eta chu athisena an lak sak vele ta phota rong taksa sena nu ma chilcham bang endik turan pek nen khan en mildanom chuan mason na enge ma chuam ngeyang ti vel de uzongal neri chuti lai chuan forensic lam mithiam te point tha thalovin an lo be vezela crime scene motor ke thla te kha etalir thei kenen an lo en mila om dan chu inang viau ma se aninge ye hanti na tur khop dang lam nei mo shet shan theina ture mo om thei tlat lo alir thei chung pen dik sakania ami tha ruang phur chuan na mangani phot chuan
evidence an nut chiang e in an ring lir thei chunga chuan motor dar thlang shufai tu windshield wiper tlang pakhat hi alo ma enge mo thil rit takina del niom takhian kar chuat karpeta chuan alu deuh koka tin awai par po chu a cheng renga crime scene a concrete tlanga khan chumi wiper thla niom tak thil dum in rin rai hiom le boka tichuan tual thana concrete tlang kha motor chunga chuan alo phurlok reng tin em niang ti chu zona poimo takalo ni ta tin motor chunga chuan concrete tlang lian vaklo hilom boka chuti rol chuan eta chu in sakna hmuna thokani miao wangin alo phurlok ani poin amak vak shan lowang athil phur chuan wai parlom chu del chein concrete a po chuan alo kai venga concrete tlang them te po tla tina ni ve thei tho chutiang concrete theman mu chode po chu zirchian turin forensic geologist Richard kha han pe pheilea atlang them te chu tual thana mun cement tlanga tanga khok thina ni theyangem ti te po ti chian angai tlat Richard chuan atna chu thatheyang bera thodu wangin crime scene thlengin tlo ve vek adua thil dang tangkai tur mu mayom thei ti ria lunglet mai minarani nan mu te kha ani chuan thil poimo takani thei ti a hretlat ti chuan kimchang taka thil mu ve tumin crime scene a chuan a vocal veta apia devalir thei hun mun lom te po chu awa mu vea chulai muna lir thei ke in ara chin tur dan na ta na concrete an chun pon mun then khat te chu chuda tangina khoka abung then khat chu mu torom lo ti a hretheya a han en chian chuan Shirley chutna concrete tlang nen khana in mil chia ti a hre thei ta ti chuan chu thil chu edan a motor a phurlok nilovin poi khoi tu chuan chulai lir thei da na hmuna tanga a chhar chopani tianem nge thei ta ani chu concrete langa tang chuan fingerprint nei thei dan omem ti chu zo na lo ni le ta a hun lai thiam na tengai to chuan thil be seom takani shan lo apang chu a thapina mam lo hlea abal boka wangin ti dan pa ngai fingerprint mu chu ti ngai na om lo ani ngal phot evidence khoi chia da hlom si wangin ang che concrete lang chu in zirnan a han siam tir le masate te a fingerprint alo omani chuan enge mokong tala mu chuang nge tum tlat ani ti chuan ni tin darkar sompre ta changa som ni chuang te experiment nein fingerprint mu chu dan tur chu an ti chin tangat ngata chu tol thana man ruwa chuan an mirin hlel ama ngei po in puang to eta fingerprint an muni phot chuan ril rudam tak in thiam lo na pakhat ma nei lovin thiam lo an chan tir thei don ani lir thei dana hmuna thil lei tur lisin ziana lekha khan fingerprint pani chun mungeya ma se chu fingerprint nei tu chu tual that tu ni kherangem ti shed lo baka a khai khin turin hlel bulfu kan nei silo chuan chu ringa chu atang kai ne bri viau anrin hlel timaila mani in puang Hnuchhuituten zokin misola ni anrin chi silo victim pasal eta chu khai khin tur masa ni lo theilova ma se lekha thema fingerprint le eta kudzia chu ain mille mi alova an victim Shirley kudzian en point millo ti fin fiani le ta zela ma se chu ringa chu eta chu azalen na tur khopin ala chiang chuang lo a chan chu lekha them le tol thana chuan in zumna lo nei mi lo poni theya tu di khai chuak tur chuan eng ma mai nen tum lo victim taksa se na thlang ne na in mil turin eta ha thla chu anan lak sak lea thil nem deuh a sen thlang fia thei tur tak hian se tira chumi thla chu ti fia lein Shirley taksa se na thla tin en khan anan en mil ta chu ta le a lo in mil o kong lo Hnuchhuituten an lo rin lok ang ein eta chu tual that tu ni lo tia chiang ta tel maya chu ba ka chuan victim taksa se na hnu ma tanga chiran lak anen digna tangin poi khoi tu chu blood group B ne ani ti chian ania eta blood group chu B lo ni le mi lo boka ani ruilutuk anu pui han tol thi ta sia khan a thatani in ringin alowin puang veringot ani meltaber tichuan ni somni panga zela tan ren ron nuwa eta chu chu tira ni le ta phota
Hnuchhuituten te point a bul atang boka hnan tran that le ngai don ti na lo ni ta a peyom to lo khopang le poi khoi tu ber chu poi soi lowang mai na la leng vel meka a thil tonin zir phei chuan midang laka po la chile thei reng ani ti te ngai to thlen lo thei ni si lo chu wang chuan pei lo soi hun lova ninom neom ti wang mu bo manan ni lo chu mi sual ro thap nun rong u chuak pa chu an zon mu nge nge ngai ani top mai ni ti chuan Hnuchhuituten chuan thil thlen dan chu abula tangin an thlir let le ta poi khoi tu chu khami zana an len na bar chunga khan om ve ngei chuan an ringa khati etan ho tura som anin alo hnial an hanin hau chun zum lai vel te po khalo thlir ve kar ringin an ringa ma sen kom vek nuwa po rin hlel zui tur tu man mulo khania amai ro chu ain puang pa bera fi hlim ti an nem nge ta ka chuan bar om te hova bok chuan an ngai tuan an sor bing thale ta tin tuna chuan thuin zo satlian ni lo deuh ayarin tlak zok deuh tur malak to China ria ti chuan an evidence call san ena in mil tur anti-sen test lama anan chuan vele ta ani soitak khan crime scene atisen an mukha blood group B ania chutiang mil chu tu tinge om ti hriat chuan dua blood group B chu pakhat chian lo om phei chuan arin hlelom zual viau don amai ro chu an han ti tak taka blood group B chun lom le tan nual boxia atu bernge ti thler fel turin arin hlel big nei na khop evidence dangeng maum boxi lo tin lekha fingerprint an hmula kha tu kuzung chang thla nen main mil bok heklova an malak na chu a ho le ta der mai chutinga kal ngai na shemang lovanom lai chuan forensic geologist Richard Hnen atang khan thulomom takan sheta lau mai voitam taka hlo cham nuwa cyanoacrylate super glue an ti mayang chi mangin tol thana hmuna concrete lang chu a han urta a hu chu cement concrete fingerprint ta khan ka in a khang nana chu chuan chemai mai lo turin fingerprint chu wang thata chumi nuwa chemical chikhat Sudan black an ti mangin anan luan lea ti chuan fingerprint chu mit long mu theilen dik thei turin haron tilang theita ani chutia mason na lomom takan mu chhomek lai chuan ugas ni som pasari aroin her chuaka thil poi mo em dangan shet belle ta hlau mai June tha Shirley thi tanga thakhat na mai khan Winnipeg khopi tanga mel som thum vel chawala Bridget Grenieri ruang charani ti report an dong le noa an thi dan lai nang em mai boka ani po chu Shirley ang tho khan na taka chutnin pong solani baka ataksa se na nu maom vele chiabok Hnuchhuituten chuan an case sui lai nen in zom theinian ngai wangin an zot chianga chu case an thu nei na huam chunga thil thlenga ni lo wangin an lo she har zok hi lo nia poi khoi tu ni nge hriat po an lo man der to an mi man chu kail angara tiani an rin hlel na ti zual turin Shirley not butea angara ti mingin ziaki an lo muto nge ngea tual thi tam ber hi an mel hriat te kut tur an lo ni thina wangin chu pa chu an mi sual zon lai ngei chu nin an ring ta dewa tin chu pa chu Shirley thi lai vel khan Winnipeg khopuya om ngei nin an shele ta zelbok ti chuan uluk takin Shirley case evidence som thei de chu pa kail angar ne na in zom thei om leom lo zongin an en thale ta ma se thil boi thak angreng tak mai om le ta chu pa chu mei thla Winnipeg khopuya chuan lom ngei ma se thlona record an check atangin Shirley thi ma de ulok tak tak khan thlona in khopuya chosana aron le tamielo tia chiang le ta tlat maya chuti ni chuan atan Shirley han tha man ngai na om le tamia lo maya tin Shirley not bu aming lo in ziak po chu midang dai an victim pami pakhat a mu kha tak ming lek kilo nia an ming lo in nang fu ve mai ti ten nem het le ta bok chung poi khoi na inang em mai ming thlenga inang palom chu ammak angreng hlea in zom na om nge yang ti anan chui zui ngel poin a fin fiana tur pakhat man mu chok thei da chuang lova
Hnuchhuitute phur na po chop le chilin a hniam le ta roi mai chutiang chuan bo zui theilama piang chu an bo zui ngal rop zela ma se masonom lovin atop le ngal zela an case si chu lova zui ral hlen po a hlom ta viau mai ma se Hnuchhuitute chuan beidong lovin manan la zela Winnipeg Police te chuan Royal Canadian Mounted Police a Violent Crime Analysis Section athoklai Inspector on meke chu an misual mi zia tur le ni na te chu chua sak turin an ngen ta top maya ani chuan crime scene dante thil thlen dan sang le Hnuchhuina tang an hria chin te zir chian hnuwa hetiang deuh hian ngai dan a siam theita poi khoina hmun chu hmun wala wang reng tak ti pal thil thua tu te mon va po thut theina hmun ani wangin poi khoina chu tumlok le ru man sa ni lo chungril lama tang tur tu wang le arem chan ema wanga thleng deuh thutang chi ni na ngaya tin hetiang poi khoina mo phur tu te abul nai me khosan ni tlang puya an crime scene che vela mi patam ber hi Caucasian an ni bok tin victim taksa se na hnu ma te chu hur sol na ril rukal sol rap thlak taklan chona ni tura ngai boka chutiang ril ru sol chu kumtam taklo pai to atopa in sum zo to lo run puak ke ta ni aring bok tin achet dana chang chuan thalai la upalo takani aring boka man ruata na cement concrete ni rit that taka man dana ataksa chak thatokatanga ala fit thavia wangtin misual mi zele ani na chungchanga ngai dan report te chu aron thelut ani ti chuan chutiang mil tur chu dapin Hnuchhuitute chuan manan la le ngal chara ma se thei to pan chuan chuan ra thain hlo chamna hring chho jok tatlat maya hun la chuan ngak ve der mai silo an case chui chu la khar chialo ma se ti wak ngai nom to lo ani bera enge mothil thararonom takin tiang vel chau ani to rilhel bulfuk takngial pon nei main kum hiala veita der maya akum khatna chama chuan meter ruti tharnan an case sung chang chu TV lama te anan ti chuak vele top maya toimo talin a man la soi chu du loimo an soi chu ngam loimo an ron soi chu takin an ti ani ber ti chuan le chuan malak la chuan an base ai thain raron chu ta hlau mai mi pakhat hian Shirley thi chung chang a hriat nei thuron soi ta hlol maya chu pa chu alrai dar tinin kamizan khan Shirley telen na bara khan a thian pa Mark German anen zuanin venin arain soya mi kholan ni wangin khlai muna khan tu ma mel hriat lian mani hretun neilova annuwa barakal zong de chuya police ten thon zo fia zinga po khan an mai tareng bok ani crime scene bulloka oman thian pati na ron thlengan nia an thlen na ina chang chuan tol thana mun school kot po chu alang thei nge asaidanin bara enge mo chenanom nu chuan a thian pa mark chuan ho mai du thu soya ani chuan normal ti deu wangin amma lo wa ho phei mai turin atia ti chuan ani chu bara chuan om zita ani rei film nuwa wa ho ve chuan a thian pa Mark German chu lo thon mel khur hlok hian lo thua thilom zihan zo chuan khatia bar changa hota kha misol pakhatin rok tumin ron bea anin sol na lama aduaya 9 kuta thlaka concrete bungin chutanin ain soya athi hialarin thu asai chuak tamai ni ome asai zeldanin athom noa te po chuan thisena kaina samaya chunga thom no te chu rai dar chuan halal sak tang ngea ma seng ma thu taran hriat tak lo wangin ngai China nom zuya khatia akum khatna chama TV report han mu khan arul ruaron tharta rin helna nei tak wangin police te chu aron bepop tanin rai dar chu ain soyani chu thu za chuan Hnuchhuitute benga ver tazar maya rai dar ron soi a then pa Mark German chu anan chui zi ngala chui thui wak polo ngai lo Winnipeg khodaya tanin pakhata in rok thu boy wangin lo tang me tian she thei ta lau maya in rok tu miso satli angan lo ngai chu harap thak taka Shirley that tu chu lo ni reng ti nem niang ti chu zon poi mo to palo ni le ta
poi khoina nena anin hnai na masaber chu thil thlen na bula bazar thil lei tur velin ziagan mu khania anan chui chian deuh chuan an thlen nan thian panu khan bazar turin lo tir ni oma an lei tur te zia sakin zo te cho ti vel te po chu lo cha chu a cha na le khathem a hun lai eng ma lo mai mayan lo ngai kha evidence poimo takalo ni thei tareng mai setakang khan ama marka chu ruk ruk khe satang me kan ni wangin har salutuk lovin a fingerprint pon nei thei maya lekha thema fingerprint panian munen khan an han en mila ngai te aloin mil ta chi mai le fingerprint pakhat zok chu akut zung pui velam thania tin pakhat zok chu akut velam zung lai ni vele bok churinga chutol that tu ni ti fin fiana thlingri lo ma se poi khoina thlen lai velin crime scene bul hnaya akal ngei tia chiang ta phot ti chuan mark ka chadop chuak ngei thei turin Hnuchhuituten chu ain buat sai ngal chara a case serious rem boka evidence nei that lo wang mai hlo champal mai pon hlau le ti chuan anin buat sai thatok ta mo tia atan na zelama thu zot fia tur chuan an vakal chil tarup maya Hnuchhuituten chuan anin biak tir phata tangin be senan nei sang ngal viau mai a mela hlau thon na om baka thil zot chu harlu tuk tur chi ni nan shelova ti chuan atira thu holam deuh Batman or Superman ti vel mai te ananin zo nuwa a thoro rum chin anan shoot chota thiam takanan dop nu chuan mark chuan Shirley chu mu ngei thu sei chuakta ani a soidanin khamizan bar tanga chonu khan an thlen in a let tlang mai lovin an thlen in bulloka school ko ta chuan amai na thu khomuang mai maya a hnu dewa Shirley chu phekok war king lelam chau king in aron kala a phekok king pakhata zon thu le a mu che thu te ron sei bokani ome anin biak lumlam hnuwa anin kom nel chowa anin nel tama maniang a hnuwa phechuan an rem ti dun na ngein an mudun ta nge niin a soi zel danin chumi hnulok chuan misul pakhat hi lo lang hlol maya a paisa le thil dang lak saka tuma wangin anin sual zuya Shirley chuan atlan chiat san ta daya chu bak chu chanchin a hrazui talo ni na in soya tin athom notice kai nia thian parai darana sei te po chu misual ain sual pui party sen vek chu ni thu sei bok ani a mai ro chu Shirley phekok zong lai mu thu sei chang khan poi khoi tu ni ngein an lo ngai to a phekok king zong turin Shirley let le ti thleng chu dik thei ti pon ria an rin dan chuan khamizana Shirley ho kha arui ve thokhat boka a phekok king abun hom yelo ti na thlen nuwa a hre chuanga tin ina thlen chuan etanen po dan pa nga in ain haule nualani porinom chumi nu chuan arwang bula an char phekok dum chubunin a phekok king zong tur chuan chuak lenga phekok war king zok chu ina nu chin chu an nu Hnuchhuituten an va mu chuak khani ta chi areng bokanga ti chuan phekok king po chu awa mu tangeya chumi kenga let lelam chu markanen chuan in tongta ani mel marka thil soidan vela chuan thil oyom lo deom baka a soidan manga ril nan nei boka chu wa chuan thip zeta rei tok tak mel wang pain dot chu phua chop du lo mai ro misual tu dang mantel velo an ti ta mia maya a chiang thokhat bokaniang angoi wanga mezuk in rem tiem aron tiloi tarut mai detective te point man mo ngai lo ti shin ziel chu anan khilai ve saka chumi nu chuan Shirley chu thange ni thu sei chuakta ani chu ti rol chuan a thu soi zong chu oi vek chi niem tia ero film khur langai tho maya a chan chu a ma lo sei tong khan an rem ti dun na nge nan mudun din alain soi vetlat ma se nuwa ama pong sola pu ta ka wangle soi chua awle si wangin a that tamai ni nain soya a mai ro chu eng wanga se kher nge ni tiran zo chuan chara mu mala pele thei chuang lova a hret big lo thu te na chang ta vel mai ani a nu te mur se thlak te chu mu choni ta mi lova om na shil them tinan zo chuan
Nghiom zet hian chu tiang in thil ka da tha thlip ngai lo ti na changa Hnuchhuituten te pawh chuan tih zui vak ngai nan hrebik lo eng pawh ni se in puan na fia fel fai tak chun nei le thei ta ti na ni phota amai ro chu thil buai thlak ve deuh chu a hma poin inpuang a hnua ani lo ti fin fia le suspect dan lo nei to a tun tuma mi chu ni ngei rin na lian viau to ma se court ma an hoi cham tuan theilo mayang ti hlavin a fin fia na rem khom konga rin lel rual lovenem ngena nei tumin man la leri phot ani a masaberin victim taksa se na hnu ma le marka ha chuin milem tien dikturin legal dentistry lama mithiam David Suita anan ruaya a hatla in digna tur an se tir chu an en vanga a ha chu khat deva a rol lo lai pom tir shetheya chu tiang te chu ru ruawang chungin an en dikta a mai ro chu Shirley taksa se na hnu ma an en masak te chu duangin a chiang tok tlat lo maya aya fi an zonga a kabor changa se na thlan lak te chu alo fia reu phian maya chungte nena uluk taka ain mil nuwa Mark German ha nen chuan in mil chia tianem nge theita ani ti chuan chu evidence mang chuan tol tha tu boy siam sakanita kumsa zako somko pahnia thu boy chungai tuania ama a pasal ngei in tol that tu ni thulo in pon to na kha defense ukil te point ron mangjong kain tol that tu ta na puthlu na tur chuan a chiang tok lo tia soi noina an zong don ti prosecution lam chuan an sheverenga chu wang chuan marka chu tol that tu ni ngei ti fin fia mai baka victim pasal eta film chian zia po proof tel chainan shia ti chuan ama eta ngei po chu thu she tuan manga eng wangalo in puang vengot nge ni ti te court ma chuan an zot non leta ani chuan zo in na sak thule eng ma shet mu mal tolo thu te sein anu puinen chuan anin havin kutte hiala in thlak fawa khamizana po khan anin haw ngei ti sheboxia chu wang chuan a tha ni ngei tura lo ngai vengot nin ain sei court a ngei po chuan ka tha ni mai thei alati ve ngara maka thiam lo chan tir tu mai baka ani chantel char lo ngai nen prosecutor tan chuan a haw tak ngar khop mai a mai ro chu Winnipeg police ten evidence sang lo hai chu to te chu ain dot zelin parania marka hale victim taksa se na nu main mil chiate crime scene bula bazar thil le turin ziana fingerprint an mute bazar tur tir tu nu le a thian pa in an thlen na mun lo in mil lete Shirley taksa chilan en dikna changa poi khoi tu blood group an shet chole marka blood group lo in mil le chiate baka thil chi sang poi khoi tu chawina shet tura sei chu anual dana changtein poi khoi tu nge ni ti chu ti chianen ta Cholkarli velan in kin nuwa court chuan thutluk na puanga Shirley Andronowich-i tha thu buya chuan Mark German a chu thiam lo chantir nin dam chung tang tura shemania kumsom ni panga tan ma chuan parol chu po dil thei don lo ani Mark German a hiang tin nge om tak zel ti shet lei thei nilova kumsang ni som paruk borvel khan parol dil thei to tur chu ni nge ya atan nuwa hun man dani puan zar zui ni lo wangin kan shazui thei talo ani ole Shirley pasal etan anu pui that nia ama le ma in ring hleltat mai hi thil ni theinin kan shem lela ma chuan mi thil soi mai ni lo evidence manga case chin fel poi mo zealan na thatak te poni thayang chu tin thil pakhat ka soi du chu hei hi ni Geronimo chanela crime kan ti chu howareng reng hian mi pan niamo mi chian niamo naupang tar haran te thleng poina niang chu victim te dem na le a phu ve reng ani ti tong kam ang hi kan sei chu ngai lova sei chu lo zel po kan tum don tin victim lam zok dem ching kan lo ma wang te hian abikin khoi khem tok mai chia te hian an chunga thil thleng te hi an sei chu ngam lo pha fo reng boka helam kong awareness kan nei theinan hian thei top kan chuwa ve charani ti te min lo shet sak don ya ole khati song katun chum Geronimo channel a crime video kan ti chu thei chu lo ni le ta ngeno min lo ti le nge kan be sei in the vine tu chu nom choi tui mut tui mang thale vek ule